crime bungkhatna ziaktu Sangtea Renthlei Puthan ku ngate na chuan inleng chuang kai anum nak renga chung inleng te lo chhon tur po chuan pisiam te chu mu tur om meu lawa ruma chuan ain khung chota voinia pasal bo tangani thum zet ani to engma chanchin lo om hriat tur om si lo pindana chuan ain khung tlata atrap deuh par reng boka Puthan ku ngai kulikon mi hlun chung ko hausa tanga seilian ni in ama po khusak har saloni ti tunan khusak mek na ina tang po chuan a hriat theya kumlama anin thlaudeu hleka wangin anu puinen chuan pa fa hianang jok ma senu pa koprem tak le hlim tak aniloi sia chutia pasal chin hriat lawa tamai chu pisiam te tan po tor thiam har khopang le zandar somvela phone mi biak so nuwa mi mulok tur kanei tia chuak khatun thlengin alo la ho talo chuania Puthan ku nga song chuan kulikon weme ta chu anrin lai zongin anliam zung loma tlailam dar thum vela chuan Puthan ku ruang chu kulikon thlan mual mong kora mu ani thuan seta a Puthan ku ruang chu buara ip chunga khungania athi na ni thum lai aliam to wangin arim po na to hle nge a lelam zong taka chut chuan arima wangin ruang chu mu ani poti se adik thei nge yang chu arim chunam lo se chuan aruang chu han mu mai chi ani lawa lunglian pui mai in pha duai mai lungina do kan hnoya uluk takada ani ti hriat takin abul vela chuan vaihlen hlo le japan hlo manga hlia tir vekania Puthan ku nga zong tu te beidong holam chu lungpher chunga chol ha dam te chuan thilrim ui tak an hriat awangin an zong kuala an mu mai lo nge a aruang chu cheviau to na akut pani aban rek bulatan bun ve ta chuan tumreng wanga tha ani ti a hriat tira sai ipalen lo deu wangin akut chun tan tamai po ni ma na an paruang lo thlen lai chuan pisiam te chu trap homa mule mal nei lowina tal chiama ni e pile pu chena ta to nu patrang thlen chu dar le lam sa thlak lok angani an lo tia pisiam te po adem om shan loe Police lamte po tual thana mo phur tu zongin an thei to pin tran an han lave boka ma se nu ma han chui tur om thei ang zong chu tlom ngai kal chuak ruang hlom tu ten an ti kholo zo vek awangin engma han mu tur om to silo nu chui bul tran na ta na poimo ber tur Puthan ku nga phone la chu bo mak mai boksi thil sual ti tu la chu mi a ani hau lo ti hriat takin nu ma engma anu chia tu hau silawa chanchin bu sang Puthan ku nga tual thi dan chun ziak kur nge ngoya then katin thu dik le rin tlak chau chu an du lain a then te ro chuan an chanchin bu shal akala mi puite ril ru la turin thu bel chian dol lo le rin thu mai an lo ziak kwal ve sek bok nen aizol mi puite ngai dan le rin dan te chu ain person seng sung hloma vandal pe ki tual thi thu boya rin tlak ani ti a phaula na wanga an ho tu te ne na tanga choi moi na dong lim hlot Inspector Ramte bok chu kes jingfel tur le nahar sa tak ma chon turan ho tu tenan rinber animiawa nahau tak chu akawa nga in naum le ta Ramte chuan an na masaberatan ruangan mu na ruam chu en fi masaka thaina ria ruang mutu te zingrin tlak deu mi pani tenen ruangan charna kor chun pan thla a ruangan charna lai chu luk fe in Ramte chuan ahan hle kuala ruangin sukmu lain khoilam ngein hoile ti in ahan sota thanglam luimong lam hoina om ani le heng lai vela hian ruang han nu kwal vel na nu ma omem kallam khan kal ma sapol kania engma nu ma om lo ti ka chiang nu ma om chuni se mi khati zo zai zinga kha chuan rin hlel na chang hria kan om ve nge yang ti in pakhat chok chuan alo chang wata Ramte chuan lungpher le a che vel chu uluk takin han bi kuala ruang han thuruk nan chuan arem top khokani ti amu thiam mai chulai lungpher chunga kher chuan chol lo se chu Puthan ku ruang chun mukher lowang le ma se chung lai mun chuan dai chiar na sat to e ma wangin engma nu ma hriat ran thei ani to lem lo boka Ramte chuan ho mai arota
mason na engma om chuang lo le lo cham in tiru takin ramte chuan puthan kunga in lam chu pan ngala in leng tamwak lo la om te chungai sak du lem loin thlang lam sofa alung ngai mel taka thukun lap mai pisiam te chu pana abula chuan thut pa in kapi khai thamo pisiam te churan hoi chuaka lusun por chep chop lai ni ma se numel thataka ni ti le alo palem lo ti ramte chuan amungala o thani mai tungai ni le o inspector ramtea kania puthan kunga thi chungchang chui chiang tura ruat kani afalin ka belok theng chengem ramte chuan alo tia o te reng mai local ro kan room lama o ti pa in room lama chuan anin suiluta ramte chuan ani kapi hanin zot ngal mai la in panen hian kumeng zat nge inin nei to le kumga na champha kan la thleng lo deu fa eng zat nge nei to le fa kan la nei lo ani mo ani lein pa kha bo zan khan ron phone tuan om tiro o ome daring za vel nge niang ka sha chiang chi lo na a dar som atang dar som pani in kar vel chu ani nge maya enge an soi hre them ramte chuan han ti le a hre theilo pona awa bedaya ani le chua donin engma soilem lo mi o soilem lo athu soizonga pisiam te mail chi ai deu ni ni thin chu murenga ma se ma ni pasal thi to chanchin han soizong ril ru na thar don ema ramte po chuan a hre thiam veka ani le kapi nang mai khoi veng om thin nge ni a khatla bung kon ole kalome ni danga kan leim be thale donia ni e kan chunga chiat amin thlen tu him man chua sak nge ru o pisiam te chuan mi tui ru fap chungin atia ramte chuan chang to lem loina chua santa nu chuina lam le khabu in rem tlar that te chuan churu ma kho samek tui zong le angai san zong chu a pholang chiang le a anna a tui e ma wang po ni ma na tu thlenga nu pui po la nei lewa lom cheuni voin lama na tho le a hria sang te chu a han chuk tu khoma puthan kunga ruang khalung pher nuai a fel fai taka thu ru kania ma se nu ma engma han hu chia engma anei lo dana tul that tu kha a chak viau ani lo chuan thurol pui ani ani nge yang a chan chu puthan kunga kha palian tak chuni lo ma se mizo pawan tlang tak ania ol sam taka put kwal mai chu har sa hle dona ma nia pukang tur ngat phei chuan a har sa ve ngotang ma se ruang han nu ma engma a om si lawa thil mak le deuh mai pakhat chu nupa kumnga zet in nei ve to sia fa la nei mi lo chu har satna dangan nei ani lem lo chuan thil om lo takpo ani ve renga bul ala tran chawania thil ti sual tu chuman chu nge ain ring buka anu chuina lama pui thei tu turnia arin angchi engemo mu in be sein internet lama bi kuala zingdar nga le san bevela chuan reimona chu thui fe atlan man to a earphone na hla ngai thak mek rem chuan ake chu pen thau thawa zing ni chuak le sir sawa chiar nau te chuan borok nom zia an lan tira ai te phone a chu ta tre pani ti hria in azuk ena atlan zel thawa wangina malama tlan mek chu mu hau lo avasukat noka in thiam lo zat hian kati palutuk a hantia apoi lo ti in amat langwal sathazet zot chuan alo changa ka phone a lai tladona ka suk siam that lai takania reimona chuan a hanti le a apoi lo ka ti kha tukin borok chu nuam hle mai tiro nui sang chungin alo tilet daya nia atlasik borok velek lek toni hi jonia kania nangve reimona kangai na zong takini reimona chuan ati zom zata abula tlan mek jonia pian trodik ziale thashuanga hle ni ti hriat taka aban phiar fat mai te chu murenga engemo soin tlan chung chuan an ti zui te zela doorbell ri ranga pisiam te chuan kong khar chu wa honga
pona ramte ding mu chuan nangini mo lo lut ro atia in chung lama chuan anin zui luta pisiam tei bok chuan enge mo han hriat chhui nei to em ti in ramte chu han zot le a ramte chuan engma han hriat bel kan nei theilo kar ni zetaliam ta ma son na engma la kan nei si rawa thil then khat kan nu chhuina min puitu tur min hril thei takin ti in karon kal le ni e a han tia ani takmo enge ni min zo du chu puthan kunga khan melma emo ama horiau tu ani ni riem chu tianga nei om ka hremi alo ani le nangma lama tang po in nei om pok a hra chuang lo ani chuan in thalak min entir phalem te reng mai kan lang o ti pa in pisiam te chu room lama aluta reilo te album pani nen alo chuak le a ramte chuan puthan kunga chu nau pang ngai na takani ti thala ka nau pang an lan tam dana tang chuan a hre thiam maya ramte chuan uluk takin thalak chu a han en le wangwanga film khu thang ti taka engma anu chhuina lama han pui tur om loin langma se uluk takin thalak chu ena pisiam te lam chu enin puthan kunga hian nau pang ngai na hle ni mo a han tia engtin ngei hriata thalaka hian no pang an lang tamin no pang bula aom hian a hlim mel viau boka no pang chu ngai na khop mai chuti chu fa po od ve viau ang a tin ramte chuan han zot zuya ni ani chau lo pon ke point ka ot lutuk ma se kan nei thei sirawa indu pathil chu ni thona ngatinge fa chuin nei thei lo le tina zot zui sela inu chuila hian a pui thei don chen ni chuan ka hril hre hau lo cha ma se i zo na chuan tang kai na nei hau lo in ka hria pisiam te chuan ati ve khawa ramte chuan ani chu ni viau mai ma se ka hre chak deuh mai male ti pa in album dang chu han kewa pisiam te thalak da na bik chu a han kewa pisiam te nulat lai thalak le tuna puthan kunga ne na anin nei thalak tle ma zong alo oma heng hi chinulat lai thalak ani mo ani hlom kha he pa hi tunge a ti pa in pisiam te thalak pani pathum la elang ve tlangwal pian tha le ro khaw chat mel za pui omlem lo tak chu a han ko ka pisiam te mel chu chi ai deuh lek hin a hriata Johnny ani kha ka thian pa nia alo tia ani tak chu ti in ngai pui mo lo mel tak hian ramte chuan thalak dang chu thlir kwal vel mai maya thalak pakhat cha deuh bik chu a han kewa thalak nuya chuan thalak dang alo oma pisiam te mu lo lai chuan a han pot chuaka amu tum lo deuh amuta thom no be tham tak in bel chunga ing eu deuh taka pisiam te in post lai thalak alo nia me chidom tak chu ni chiang mai engtiang in nge pasal ama ai kumriat kum ko vel do na upa anei mai le hei tu in ro pisiam te na ron ti ria chuan thalak chu nor lut fata tuisik chu han ina kalome in room lamin en pui theangem ramte chuan a han tia o the local ro pisiam te chuan atia room lama chuan anin zui luta room alu phata tang chuan ramte chuan uluk takin engkim mai chu en kuala mi che in cheina lo in hung tar tir tur mai chu amit lama saber tu ani pisiam te chu in chei ur ve tak ani nge yang ti zo kher ngai lo in a hre thiam veka khumlian thatak mai le apuan pha chuar deuh ni chu an en kuala alan dan chuan pisiam te chu mang cheve le ni mai the ani amit la tak mai thila mu belle ta khum sir do kan chunga chuan mut kor pani aloin phar dara pakhat tle mate deuh zo kalang chu pisiam te hak tok vel ni inalanga pakhatero chu puthang kong kor ni om takani ma se ni zan lama hak ni om takina lang sia inria kan hozo to tero hantia kala ui viau na an trin zota ni kha tin lo changa ni zan lama ron ria pui tu chenomem pisiam te chu mengkul rala
dokan chunga mut kor pahnih a hmuh chuan a chan tum na masa chu thlakin o ni e kanawin min ron ria puya o ani tak chu engemaw chen chu ria pui tur i mamo venga a khwar thlak don e mai ramte chuan lo tia nia ani khop mai ma ni chawm chu khwar thlak tak zet ani ti pa in amit tui a hru zawa ani le tukang kawa ho phei venge o kangen na temin ti hlotlin saka kalom lu tuke ole engpo ka pasal thattu man chu na turani chuan ti hre ka nei hau lo ania ti in pisiam te chuan a thla a secret zuk lai chu fop shrok shroka thilom danala khom sang sang te chu om zanei turin han chuk to khom china puthan kunga kha mi ama hotu taklo omin anun na lo lak sak hial du tu om ta se chu tiang thulian tham ama tan popoi thei chu anupui laka azep chuan arinom chi lowa chu lo renga ama khami poi soi lo le then rual kom tamlem lo takania annalama kal lo changpoa ina tom chot chi ani ti mi komten an hril sia chu tiang minun tluang pa ngai tan chuan anun na hial lak sak du melma in siam chu arinom te chiam lo ma se thil ni theilo tok chu ni lawang khami jana ron petu kha amel thria thatak ani lo vek poin ama hre chiang tu ani mel vio achan po khami jan khan an ron phone nge ni ti pisiam te khan soi thei tlata ani le tu tenge bultum tu chu niang le ramte chuan ngun takin mai nei hau loina thil mu le hriat te chu han chuk to khoma ma se suang tu na tanga chui zon mai lo chu ti thei om si lo achan po tul that tu kha phim khur thiam em boka nu ma chui tur om zong zong ti bawina om vek si ramte chuan ngun takin na ngai tu wangwanga aril ruwa man na lo om chu ataka thok tur chuan tlangwal fel le mel po za pui om lo ve tok amamo ani aril ruwa mi pakhat lo lang chu biak tumina phone an meta le lama phone ri rang chu top chata hello oh Raymond ni thamo oh thani mai engeni ta tlang takin han soi mai la mani lo ka kulikon pa puthan ku nga tha thu boi chin felna min pui turin ka du cha eheu awa makdon ve mun la om deu chu min shut pui to em lawang chua Raymond a chu phone a chuan anui kaka nia khai kha chuan a zia deu to mai the nia mei chela ka chet la ki thiam veu phei chuan na ol sam tak po ni mai thei eheu chu englam pange nia he na hian min pui thei don chuan nakina kan ina local la thubul baleng kim ka hril vek don chania ole ti in Raymond a chuan phone chu da ta zan thla eng rui mai hnuaya chuan ramte chuan ral le lamtlang in chhor do nik nek ta chu thlir wangwanga ma se chung leilung moi na te ai ma chuan akotla nu chhuina hau tak tak chu engtiangin nge alu thlen theya tunge mo phur tu chu niang ti in angai tu neu newa aru ma Raymond alo lut po chu alo mulawa crime bung ni na ziak tu Sangtea Renthlei Raymond chuan ao an thian khara ramte churon hoi chuakin Raymond ilo thleng to mo alo tia nia pute berin min ko sia karon kalngal lok mai ni kan soi to ang khan kan chui lai mek a hian min puila ka duwa engtia puin nge han soi chiang la nia ka soi to ang khan puthan kunga kuli kon venga mi mania thi kha mi tha khai hrianga khami ching fel tur khan kan ho tu ten min ruata amero chu tual that tu hi afingin arem shrem ema anu ma athup thiam em boka tu hi nge tual that na mo phur ti chu hriat har takani rindan kong ni kong thum om theya pakhatna chuan puthan kunga khan melma engemo tak nein a melma ten anun na khan lak sak ani theya apani na chuan mi huat thu engemo tak a soile atia wangin mi ten phubalak na wangin an lo that ani theibok pathumna chuan puthan kunga nupui pisiam te sa tual that tu ani theibok
chu taka chuan chui chiang turin ipui na kamamo ani ramte chuan a han ti dap dapa ani chuan enge ti turamin dua reimana chuan alo tia pisiam te soka mu dan chuan me chefek fon tak chu ni lawin ka hria alo ti daya enge soi om zia chu pisiam te songai zong turin ka du che enga o puthan ku nganu pui siam te soi min the ni phot chuan he nu chhuina hian bul atranin sota box sona top theang ani chui ring hlela ni chuan nga tinge iman mai lawa idop mai lo reimana chuan lo tia bultran na tur engma om lo nu chui chu thil kir khan takani asin kong khat chui phota chu kong chu lo dik lo ni point kong dang zo le mai thei turin in kaw sa nga ya chu kong zinga pakhat chuan pisiam te so kok ve thei tlatani bultran thei na ma saberani boka so kong khat so nangin ni boi pui the ni chuan kong dang rin hlel theina om zong zong chu kein kalo dap khom ve thungang ramte chuan a hantia ani le tinge ke kher min dun chan chu in naw te ho tam takanom sia ani khop mai nang hirin tlak le ani ti kamit mu nge ya ifin fia to kamirin zong takini wangani adang le chuan police dang kan naw te tir ta ila thu an oyanga thunun po an ol sam hle ang ma se thu pek tong thang an nia ma ni thu thil thatur po enge molo ti ve ai chuan thu pek zom khan du tok mai thina chunga chuan nang hi i tha in ngai tu ni seng thiam bok nen kamamo tak zet cheni ramte chuan atia chuta chuan ole hanti chin potila peki thi nu tang khan thian ang tak nial poin mei chia kalo kom le lo hrim hrima kalak tlak te chiam lawang ole naktuk zan lama pisiam te chukan zuklo donia ramte chuan atita a reimona chuan eng taktik mangin mo misul chukan chuidona a hantia pisiam te rel ruthuk berthlengin nei tumang alo tia chu chuan enge thlenang kala shabik chi lo na a ma se misul chu om nai na lai berani ti la kan seisul karing lo ramte chuan tia reimona chuan kan tum chin photan yang chu engtika nge kan tranang tu na tran ngal vut vut chu chi lawanga kar ni nu atranila ni e a thalom reimona chuan ativeta a voin hiram te nen anin bia ka tang kar ni na chi ania reimona chu class kaltumin ain siam meka tluang taka exam theni chuan kumin a graduate ve thei tong chu a phone chu ring hor dar dara an en chuan ramten ron bia ka tumani ti azuk mungala hello oh Raymond voin class tu mem o tume kalwin siam meka voin hi na tran hunata na rem chang don khoping ka sia ibel nu thar tur kha bazara kaldona ramte chunui hak haka chun engtin nge kanin lama lo phele phot maila poitiem ole ti in anin biak na chun ti topa ramte te na valu lai chuan nidanga ti ngai lo ang takin ramte chuan sitting room a chanchin bu alo chiar ve te tlata kha iwa chiar na sadoi doi ve o Raymond lo thuro kan chanchin bu ho thu zia hi hlim om phiana sin longai thlachin te o puthan kunga kulikona mi tual thi thua police ten rinhlel thua mi pani anman ti in han chiara rinlel tur hanman tur te om sela kan ti to himole a han ti zuya engti khuna nge kan chuanga dar som le chan vevela millennium center kot vela om tumila keichun ka wathi thlai pui to pangchenga ma se karon lan ve chi don lo wangin engkim ikuta kada vek donania chun he nu chui na hi ikowa kada vek ni o ramte chuan thutak zet hian a han tia thilti dan tur thazok nian rin dan ten soidun nu chuan na tak tak thok tan tur chuan millennium center lampan chuan anin zui chuak ta a minute som lo liam an la thu lawang tia chuan millennium center kota chuan pisiam te churan lang ve chia ramte chuan pisiam te local nalam chu a en zawa Raymond beng bula chuan
alo thleng chi ati sapa Raymond chuan nula ni nge ya hriat lian lutuk lo le mel traver vor tak local phei chu en khumin tle manu mel pulam deuh a han zonga pisiam te in ramte te ron kalpel lai chuan pisiam te na mu lo na tan anung lam chonin anin her kuala pisiam te kalliam nu chuan ilo muem ramte chuan atia mulo nula du om deuh tak local ba kha chu ka mulo ramte chu nui haka ina chu hre om iti vakring lo reng ani khanu nula emoi ti kha pisiam te chu ni kha alo tia khanu khamo onie ani leng wangin nge ani kha pisiam te mel du om le ngai na tom tak khan thil suala ti na ring lo thar le poni ma na ni ma se na kina hunin alaron shil mayang chu ina chu tan toro le ti pa in ramte chuin thiar filim ta Raymond chuan pisiam te lu na kong kalam chu apana Millennium Center chuan chola tang chuan an hoi kuala khoya nge moni lo man ni pisiam te chu amuzui mai ta hau lawa step lama chuan chawin an hoi kuala mi zinoi noi kara amison chu amu mai don hau lo tir sha thiam mai dor chi sang sang te chu en kuala dar kar chan ve don mai ave kual ta mai khoya nge mo local man ni pisiam te om reng reng mulawa akal kual ning ta de ubok nen chunglama tanga main gate lan theina lai chuan adinga be sei nei taka hoi kual lai chuan in khai bor trau chunga aom na lamaron kal phei mek pisiam te chu muta hun rei lo te chung chuan Raymond chuan a chet dan tu rangai tua pisiam te chu pan pheya kong sir ding lama phei khok in hung chu en niom takin pisiam te chu sukat noka adu thu sam angein athil khai chu chuata chuan atladar nuaya athil khai pakhat atang chuan meiche in cheina man roman to ti hriat tak tak te aron tla chuaka pakhat zoka chuan thomno ada thung Raymond chuan pisiam te kat nok chu vuan vata o kati palutuk kong kalau en lo ani a hantia pisiam te chu lung oi vak lo ti hriat takin angoi rana athil thau chu char khom sok soka Raymond chuan o chenu kati palutuk o ti pa in achar khom pui sok soka arua manna chuan adu ai thale remchang zokin huna siam sak dona angtlat thil tla zinga chuan oriflame kut chuak perfume bom lian lem lo tak ma se a bom enatlom hau lo tur ti hriat sa renga ke ani ti hriat takin ari manam rum ruma pisiam te chu ngoi rana chu bura mu rual chuan athin rim na so sang zulta ani nge yang kalna en film khurturania lung oi fashion lo ti hriat takin atia Raymond chuan apoi ka ti tak zitani min ngai dam ro o chuan hetiang perfume hi khoi muna angen zor le a hantia chu trong kam chuan pisiam te chu ti dang lam ta vek emoti mai turani a angai lo ti palta chu om ve thina lom nui deuh seng chungin atia engpo ni se ka ti chiatania ka ngai dam dil na tan che dang chumin leipui theangem Raymond chuan a hantia a angai lo ka ti chu ti palta chu om thelom alo tia nilowe min ngai dam don ani chuan ka ngai dam dil na chumin pomsak angai velom Raymond chuan alo ti vata pisiam te mel dur deuh khap man to po khatuna chuan a mel pa ngai du om le no chek mai chu apa ngain aron lang le to a pisiam te le masak ang chia perfume an bale le nuan lo kir le chu thian dunin kom ngei tak rei tak in mel hriat to anang viau to ani pisiam te chuan Raymond lam chu enin tlangwal fel takini himole lokaro restaurant lamai cholte ang ati ve thunga Raymond chuan annama saber chu lo tling hle ani ti ashe thiam maya anui saka restaurant lama chuan anin zui lutta a voin lama lo tling takabula trana wang chuan Raymond churil ru thoveng angreng takin in lampani na hoa ina thena changrei vaklawa chuan ramtea aron lut lola local ro hei ka thleng chi a alo tia nia I ho hun nga kinin bula kalom rengalom engei wa na athakop mai ma se chengsang ni zanga lai chu ka khoral pha ti in
thilvati dan zong zong chu soi zung zunga ramte chu nui saka heng wang hian alom midang du lo nang kher karon ti boi chani irin tlak tak zet ti ka hrialom poisa chu hemi kan na sen so tur hian min pelom kha cheng sang thum hilala voinai hlo ani mai zanga chu a han tia nilowe hlo nei turin ka thok leinem misual chui chuak turin ka puiringot chelom Raymond chuan alo tia Raymond ilangei turani chuti lo chuan thian tha min ngai lo ti na niang thian te ne na tangin hlo kalanga mo nilowe chutiang zong ani lo khala ve mai ro ti pa in Raymond ipte a chuan athun saka chutia ti lui tak la ta chuan Raymond upon tranzel thaberin a rebik lowa ramte lam chu enin engtin nge malak zel dan tur niang le a han tia pisiam te so in ngai zon tir thei chuan a pasal thita ne na anin kar engkim kan phor thei karing ramte chuan atia Raymond chuan ma se engtin nge chung chu kan hriat thei ngotang mei chemi se mak tak mai chu thuruk an zep thelo hle hiani an rin zong tak te hna chuan thuruk engkim po an soi mai thin tin ramte chuan alo changa thil har sa takani karing lowe ma se hei hi min hriat puila inu chuina pui tur chawina ni heng thili ka ti ni an tia ka hrialom I chunga kalom em bok ka va hop henge ti in ramte chuan Raymond te in chu chua san zui ngala puthan ku nga thi tanga thlani na le pisiam te mel hria ta tanga athakhat na ani to a pisiam te in kota chuan CBR bike dum ta sa chu ding wanga in chung lama chuan pisiam te chu nui har hara chumikara chuan Raymond na nui ri hak hak chu hriat theya in holo ti hriat takin thutlenga chuan in serialian thuduna pisiam te mela chuan thlani liam ta pasal sun mel reng alang lowa apasal ina nge tlangwala ompueni ti ngai tu mel po apu heklo Raymond chu anek deu tal tala mun pon fen a fen in hlim deuh hiai po chu siam that tum poina lang heklo Raymond chu tho hala dan tok thiam ngai don ani ti hra thiam takin dar kwale minute som panga vela chuan kawa ho phei tong e o atita ngai lo ala malom kan lecturer in assignment tam deuh min pe a ti lo ngot chu chi si lowa a han tia na kalangai chelom ti pa in pisiam te chuan akwa deuh chai chaya keipon ka ngai lu tuk chelom ma se ka ho photanga zandanga rei tok apoilo tiro Raymond chuan a han tia ani le min mang thala ti pa in a mui chu fo rem farsan hian alo do ha Raymond chuan a muin azuk nor zewa pon lama bike omna thlen chuan Raymond chuan thok alham hama atna chu hre om lutuk lo ma se aril rem zong wak chuni lo ti a hriat theya bike chu ti room lara in lampanin atlan hota a pisiam te ro chu thutlenga mutil chungin a phone a met niap a abiak tumin a phone alak rual chuan local ro le a han tia phone mi chuan ivarei ve alo tia nia in leng ka nei khanglanga local ngal ro ka ngai to te mai chenia o ka local ngalang phone an da rual chuan pisiam te chu dar thalanga chuan uluk fe in ain en wangwanga asam te chu hui mam thuak thuaka Raymond chu muang chang in atlan data aril ruangai tu ding ema wang chuan bike po chu tlan chak pui tum lem lewa sikul pui ko na pel thachia tia chuan R15 pol hiama tok zongin aron tlana akhal tu chuan a helmet a khum lo wangin Raymond chuan a mel chu mu nu anga ti hlea azon aron tlan thlen ma deuh chuan tunge ni a hre chuak ta hey Johnny khoi kaldona ti pa in a bike ding su saka khai Raymond ani rengin kulikon aga zukleng teng kati engei ti zoka kepo kulikon aga kalloka ka hodon chi zukal ro khai atia
Johnny chu man mo mel deuh takin atlan ngal fuwa tlangwal fel tak zing aksar lak na sut tluk thelawanga a mel hriat pha tak khani pisiam te doorbell chu ari rong ronga pisiam te chu phur ti hriat fashanin a thowata kongkhar pon lama lo ding chu ko ngal chota Johnny a po chuan pisiam te muya tak chuan alo fop vongvonga chu chuani nun nem tak le zaidam tak nialang pisiam te mi zele lam chu an che dan atang chuan in sum karna hau loin an che don ani ti pisiam te pon fan full nal mai Johnny kutin alim chok dan atang chuan a hria thiam thei mai hun le ni te chuliam ma se puthan kunga thi chungchang an chhuina chuan ma son mo le maya ramtel reimona po an thil ru man chuan thel hau lawang ti ring ma se an be sele an du ang fin fia na tur engma an lamu thei silo pisiam te la kalem chan na po chu thakhat don lai ani to boka reimona po pisiam te chuan aringin du po du vi ani ti reimona chuan a hai hau lo zandar sari ari trap to a atna wang chawania thang engemaw kama engemaw mu thei en be se wangin pisiam te chu phone a oh hello I local don to em pisiam te chuan alo tingala zanin chu kadam sambak lowa ka local lo mayang o reimana chuan atia avan maktak local shamla damdoi te kan ei photanga ka zia te uchong ka local ang ole in en kol uluk ro ole ani pot o ti in reimona chuan phone chu metlum ngala reimona local thei don lo wang chuan pisiam te chu ngoi rot hian a hriata aw na tur thang kam mek tu ani ti zong hria se ma se ala ka lema chan mek chu hriat chu rual loin engkim mai chu dik lo lai hriat tur om hlek loin reimona chuan adi thlap thlap mai si a phone ri dar dar chu pisiam te chuan han ena Johnny phone chu la loin na met top maka ma se ron biak tum tu chuan biak nge tumani ti hriat takin aron rinon le ngata pisiam te chuan phur melem lo fashanin han la a oki chang deuh tak hian oh hello ngatinge phone khai recheka lak ka tuma ka met sul pala lo mole ka oi lo reng reng ani lo mole tunlai hi vain du reng reng ve a chu tiang engma omlo nang ma zo kolom ani zanina ka local don ania Johnny zanin chu keima om ka du sin ka local don pisiam te chu thin rim zual sau ti hriat takin local hri lo mai ro amma aya oki sang jok ma hian a han tia engemaw dang lam na chui nei mole heti mai mai hian min ti suo ka thil hriat kha ka soi palange aron betu chuan atia Johnny chuti zong chuan ti su thin rim veu tur pon helei nem zanin chu ka chaw deuh em ani ka ti mai mai ni kha ani le local ro ole ka local ang pisiam te chuan phone chu da tharoka engemaw ngai tu in ngoi wangwanga aril ruwa man na chu thadon riawa hriata wangin abu ngata kongkhara tanga lo lu thoma chuan phur mel takina thowa Johnny chu fop ngal ngor ngora Johnny chuan alo pom kang lupa thu thenga chuan amut ngala pisiam te chuan Johnny iman mo lu tuk thin naktuk chu thil min ti puite a nui sei chungin ati sar sara engmo pisiam te chuan lungleng rama kan huana min kalpuila kha mana pukan kalto kha antia nia mase ka du hi ti zo photila kan soizom donia ti pa in na pom kang nola room lam apan pui ngala reimona po pisiam te in churan tlan thleng ve chia gara sa bike lo in hung chu muna a tu bike nge ti phei song hre chuang lo kongkharin hong deuh hiau chu a han pota ain hong maya pisiam te chu han au atum zeta ma se pindan lam thom chuan abenga ver char mai dimle zoling kongkhara chuan a han luta pindan lam chu pan pheya
thom chueng thom nge ti hra chiang kher mai mei chia chu pisiam te nge ni ti a hrengal maya ma se mi pa chu tu nge ni ang le pona bike da tu kha ani nge yang le kong kalam pan chuan dim takina chuak le a bike chu tinungin pisiam te te na tang mu theilo turin ada phota ke lo kir le in pisiam te te na tang lo chuak mu nge tur chuan thim lai chu in a thu ta wanga chulai muna thu ta tang dar kar ni zet nuwa po chuan lo chuak reng reng an la om si lo angai thalo rum rum man tia chuan pisiam te le tlangwal lian thel thol chun ronin zui chuaka kong khar bulan din le ri phot nu chuan tlangwal chuan bike churon pana reimuna chuan a muta tlangwal fel tak nia hriat chonia chu athil mu mek chu lema chan nu ma son na pakhat anita an lo rin lok ang ngein pisiam te chu pon lama tanga landan ain alak tlak lo zok fe ani ti a hre chiang ta bike ron tlan chuak trep tia chuan pisiam te chuan Johnny naktuk chu o tin au zui rama Johnny chu bungata atlan liam zui ngala reimuna po hlo tlingin diril rutakin in lampani atlan hota a pisiam te po mu turin in siam felmeka akhum antal tomni nuite chu pot mar thuak thuka a phone rirat chuan ena reimuna message ania han chiara dear zanin chu kalau kallo mai o kalau mu hil da ya nia idam thalo si chu fa ngani don chu ti in pisiam te chu na chang let fata reilo te reimuna message pok chu dong le a naktu ka ni lengin ibula ko mayang o duat naktuk chu ka man melo e tinge engai ti dona lungleng rama kan huana kalkalu tuma engin huan mo min shreveka kan pa kut chuak ani vea zuklo ve ka duwa min som ve don lo mi pisiam te chuan a phone chu en wangwanga ipe phot te chuan local vela taktaka ka local velo mayange ama zong po min som leilo tuna ka soitak wang maya he he imudon to em ilokal man po karing lo lom o mu ve don chia o ni chu ni lemang tha phot o ke po kaluna e mai mut ma ga du e ole mang tha mut tuile in en ko luluk ro pisiam te chuan a phone chu da reilo te a phone chu la le in a met niep niepa phone na ri rang ranga le lama mi in hello aron ti chuan pisiam te chuan engki ma fel vekem hello tia o fel veke naktuk jing daret le chan ve fela kan lo kalanga dar ko le chan ve vela kan lo thenganga ruam man sang thlap khan huan thlama kan om line ron tiang cheu ole chanchin chu naktuk jing kara karon hril leang cheu ti in phone chu da ngala reimuna chuan angai to zui wangwanga naktuka lunglengan rama an kaldona ni chuan aru ka zui ve ngei tumin aril ru siama engwangin nge ani ang na thok ngai lo le pe lo turin tlangwal hruai chu huan chu panang kan pa kut chuak ti vel kha chu chuan lam mai mai ani ti reimuna tluka hra chiang tur anom lawang apasal thi nuloka tlangwal pani ti lung oi tumin aphe boi vel me kani sia ramte hril ve a han tum zeta ma se ama poina ti fel thei thorin awang chuan engkim zuk ti fel nuwa a chanchin hril mai chu tha zokin a hreta a crime bung thumna hei bung top na turani atuk dariat le chan ve a chuan pisiam te chu in siam fel at to a phone chuan mi han beloka Johnny nga kin ina chuan thurana chuti lai chuan pisiam te driver vai phakar le sumdu mel zet le athian te pali chulung leng lampanin an gypsy nan tlan liam ve ngala in pon lama tanga bike hon rirat rat riat chuan pisiam te chu thowata pona ma ngak reng tu Johnny lam chu pana du to ka pisiam te in chei chu Johnny chuan mu nomati khermai jeans ke kortai treng trong le converse
akorong nena in choi zet mai abuna sunglass tum alua khimwa chuan a mel chu atilang no zuala bike aron chuan ve nu chuan jonia chuan ne so zetina bike chu lim tir ngal puata pcm te tan liam nu chuan phak lau tak ma se mu phak tok vel turin reimon po chu tlan chuak ve ngala jonia chuan a bike khal chuan ne so hle ni ti alang maya an tlan deuh zung zung hina hriata reimon ala tlan chak nuam ti chi ma se kong in zir lo awang le kholai chak tak tak atlan chu hoi hom lo tha ka tia wanga in sum ram thin alo ni bok nen na tha thok tur chuan a bike chu lim tir puata tum le be sei in anglo ruap man na sang le be sei na sang nei te chuan lunglenga puthan ko nga thlam chuan pan ho ta a an du le be sei theu ti lo tling tur kalma ni se tuemo tan chuan be don na le tra na thlen tu nun na hial po lag bo sak tu ani mai thei bok thui fe zui nu chuan lungleng khua chuan lut don ngai ta a jonia te po tlemin an tlan muang ta deuh poka reimona po atlan muang ve sota lungleng kholu ma koya chuan jonia te chuan tlan liam chia reimona chuan mu phak lawan tlan mai lawin tlemin a han tlan chak deuh leka ma se kong koya atlan ve don lai mek chuan truck bung roda holam chak fe ron tlan nen chuan anin tok thuta truck a mu rual chuan atlan koi nga zoka sut zong anin suta em lowa ma se thok le khata koi thut ani wangin a balance a hlowa a koi nok noka metal rota chuan atlu pheita a nalutuk phei zong ani lowa ma se lutle ma so dewo wangin alu hai chu tho mai theilo truck a chuang ten an ron buai puya tuite an le nu chuan ngai o le ta ana tho tur poimo tak chu shareng chungin chulai mun atang chuan thei to pa chakin atlan chuak le ngala pa se joni ta chu musui ta hau lo mai ma se atum lak lo to a beidon mai atum hau lo puthan kunga huan chu thlen ve nge ngai tlat lungleng khuwa mi te chu puthan kung ram omna chu zota an ko mu na kona chuan tlanin ram hnuai jeep road kong hlui lam to zo chuan atlan liam ve ngala huan chung chu re ruya sawa te chu thok kwalin an chiar nak naka thlam asam tai pa sak fel fai thap mai ko chua chuan tui khwalian vak lo ma se a chung simen zut mam vek ani wangin tui fim kar mai awma tui kho thatar tar bula pheng phelep thok kwal nak nak te po chuan mishing local chuan lau ve emoni te reng ni an thok sap hloma chu thlam re roi mai le thlamuan om tak angalanga chuan thilrap thak tak ain mung mek ani sia pcm te chu thoven mel takin jonia om ngeng chuan a thu on dia ya jonia po chuan duat takin a ku chial boka siamte heta hian nge kan ti dona iman mo thine ngak ve thina ti pa in siamte chu nui ara darkar chan vevele motur lai thama anin chai nu chuan pcm te chu om zanei do takin voithum an khu lui khara jonia la chuan hre thiam hek lo le thamuang takin siam te chu ko betrana tham kong khar chu in hong thuaya an mai puan duma tuam vek mi pali bong chu zonna ta na man chi chem koi sengel ngol keng le thing tuai ban chen vel kengin an ron lut ngal roka pcm te chu tre chula Johnny ero chu tho vata silain keng lo tia mu chuan zam hau loin in ring takina ding kak ta a enge indu inun na kha kan du engwangin in poi soi ka nem ni o email ka kan huwa ti pa in Johnny chang tu pa chuan aron sat ngala ma se ma ni to ka in ring ve tok takani boka Johnny chu in son zawa ron sa tum tu pa mit khura tak chuan alo nexia amai tuam ne na khu lo lai zona ani boka zungbun lian lampang le thap deuh rut abun kher bok nen chu pa mit ko chu thi nga zoi zoya chuti lai zong chuan pcm te chu hlau mel takin kim ki dai chungin tham kila chuan alo thua jonia chu han in herrem le dona atu khum ri chor chuan atimit sula atu khumati sen luang zoi chu pin chuata chuan natlu dera theilewa in dom dingin siam te lam chu ena
ani sa chu khoi takin khoi su keima hi indu chukani min that ro ati trok troka hlaule mangang mel pureng renglewin pisiam te chu ran ding chuaka Johnny ke chu min khoi lawang karoi ten ni hi ati chang faka Johnny chu makti na mengko ka thin urna tam tak amit mengain phum chung chuan siam te chu ena tenom nu engwangin nge ati tuara aron tho chuak thuta siam te lampan chuan atlan phei thuta ma se chem sei takin angong tak chu aron sa nu chuan athlep noka siam te chuan nai taka Johnny chu pan nain kathuru khmangamin vau thin tu iom lo hian ka hlim zo kalom Johnny beng bula chuan awati sar sara Raymond chuan kong alabo le tangala kong thanga thlam te takte chunga pitar lam le fe niom tak chu han zo thalea thui takiron tlan pel dai tolom kirle la kong thang lam yenanga tui kho om na khani mai atia rang takin Raymond chu tlan let le ngala Raymond chu tlan let le ngal wanga kong thanga tui kho om na mu hardana chuan alu tlan thui man le to ni ti ain sha thiam maya apoi tilu tuk chu thin rim tru mai athil thria du le lema chan na chan ber chu mu man lowin an lo bo zawang ti a hlau hle a chu muna chuan engkim an nu chui lai ti fia tu mudona in hriat veinen konga hun kho ralin bai ka tluk puya tuna konga bo le a ral le lamani in tui a chhun tlet chau chu awa mu fu ta a aril ru chu tlemin atinuam dewa ma se chu tui kho bulvela chuan mi anom trewani ti amungala chung zinga chuan police ni om tak tak te po amu boka engthil nge lo thlengta ti hriat tumin chakle zualin tlana kongdunga bike le motor dang lo ding nual mai kara chuan a bike chu ti dinga lungleng mi pui chulam pana kalmek terwal chuan thlam lam chu pan ve ngala thlam ko ta thlen thak chuan trapar chunga pisiam te lewin thingkhur lak lak le ama lo bemek tu puram te chu mungala ka thian tha takania kan pa kut chuak ania wangle kan pa in mi kutuaramin boral santa ka wangin he mun angai nat em hitlo ka duwa ka somta a baikin kan kala thlam kan thlena tang rei vak lo dar kar chan ve tanga dar kar khat velani angtia mi pali mai tu man lo luta Johnny hian enge an du lo zotin inunna tin an changa anin sual boita a Johnny tu khuma khan an vok saka angonga khan chamin an sat boka ke chueng tin ma min khoi ve hau lo mak takani thi ve nge tu ra kain ngaya ka tre vak vaka ma se Johnny an tha nu chuan chuak le tamaya an chu nu po chuan lau naw wangin ka che chuak ngam lok lowa Johnny ala in muang son nun na nei to lo ti hriat takin na tlureng mai sia thei to pa chakin in lam karon pana mi ka han punta ti in pisiam te chuan thil thlen dan alo sei zat zata ramte chuan anot bua chuan alo ziak lut zung zunga ramte hoi kwalvel chuan Raymond alo ding reng chu muwa pisiam te mu lawa om turin a signal zawa abula police pani thne na chuan pisiam te hilowan hruai hote u atia police pani ten ankal puilai chuan Raymond chu me puikara alo thubo daya ankal liam ta mo tia chuan ramte chuan Raymond chu hui zawa thlam chunga chuan an lut dun ta a Raymond chuan athil mu chorap khermai thlam chuata thisen luang zui mai le Johnny le treng mai a hliam rap om takte chu han dam pui chi zia zang ni hian alang lowa ramte chuan uluk fe in han thlek kuala ama thatu te singa hliam turan om ngeyang an mit bor vela antia engtin nge hriat theya ente mithi zungbun hi midang ti lo dan takin a zungbun hi kut ting lama abuna zungbun hingun takin enla hei hi vun them ania hei hi mishing mul ania atoi hle maya hetiang mul khong toile dum box si hi chumit mul ani nge rin om chu lo renga Johnny a hian hriam hrei engma anei lowa chu wang chona kut tum hi mang nge nge don bok uluk le zualin i hanzir chiang te ang ramte chuan atia uluk fashanin ruang chu han bel chianga
an du to ka ruang polisin an zir chian nu chuan ruang chu kholama an zon hota a ramte ruma chuan ngai tu ding mel zetin an thudu na Raymond chuan lim chan na vekani ati chuak hluaya ramte chuan eng chumo alo ti vata voina siam te om dan zong zong kha lem chan vekani ruaman lok vekin jonia kha tha ani ramte chuan Raymond chu en wangwanga engtin ngei hriat theya manzan khan siam te kha ka ti dera kadam lo kalo leng don lo ka tia ma se engemaw mu ka be sei wang so kania a hriat loin ka kal ta thowa siam te au ka tum lai takin pon atanga engemaw thom ka hriat awangin fim khur takin kaluta thom lo chuana pindan lam chu ka pana mei chele mi pa khumpui kai thom nge ni ti ka hailo ma se kong kharain kal tla tawang chuan mi pa chu tunge ni ka hre thei mai lowa mei che ro hai rual lo in siam te ni ti ka hria ti chuan mi pa chu tunge ni hriat tumin siam te te in kota ka biruta a reife ka nga nuwa tuna mi thi jonia hi ron chuak ta a chuan voina huanan kaltur thu ka hriat khan siam te mi zianen huana chuan engma ti tur poimo dang anei ka ring lo reng renga achana han soite khan min ti ring lo zuala ka pasal kut nuania ka tlo du te kha ti ve buang bara ma se ami zia ka nin ka ring lo lutuka karin ange in jonia nen chuan aronin phur chuak tangei boka ma se kalkonga ka che suala wang le kong ka bo wangin apoi mo lai takero ka mutalawani apoi khop mai khalai mun kha engtin nge rang takai lo thlen thei maya a han ti zuya lungleng VCP miron phona evidence om thei an lo ti bo kan hlo wangin VCP ne na khan engma lo khoi san su tin kan cha chuan thil soilai kha engma rin hlel na tur awa om lo ve ramte chuan lo ti khawa Raymond chuan ngun le zuala han chut chuan thlam chungan mi tha lai lo thlir reng tu siam te kha mi sual te khan eng wangin nge an zu bik ngotang an tan na hlom lu tuk jok don ani atia Raymond irin tlak tak zetani ka ngai dan le nia ka hriat ang chi ani soi hei hi han ente ti pa in not bua thil chin chian chu han kewa hei han en la ex kada thliat thliati pi siam te niak chuata lo lang khania chuan o kada ho hi jonia niak ani chuan xx kada hi jonia hliama tor nuwa ding thei to lawa thing thrit na nia a thing thrit lai hian hliama tur ngei to ni ti hriat theya a chan chu khup in nga na lai khathi senina huala a khup nga na lai ro kha chu 5b ka chuan xx ka zia bul chia x kha pisiam te niak chu ni ta a jonian hliam na sataka to nu hian pisiam te hian ava boy som po ni mai theya isoidan manga in ngai zong an ni phei chuan akwa pova kwa ni mai theye ma se chu churin har sataka ni thung a chan po pisiam te khan thi sen pakhat ma kai lo tlat khatiang hliam na satak tur kha chu ama ina thing thi thei hau lawang cheldin angai ani kwa kher loin va boy som po ni ta te reng se khatiang hliam na sa chuan thi sen chu kai hrim hrim turani ama siam te soidan khan ron tlan ho ngal ni nein soya chuti ani chuan pi siam te hian abial pa hliam na tak tur chu bul se ta dingin awa hnem velem niang mihring pa ngaya chuan thei lo hul hualani chuan siam te niak le jonia thing thrit na sira star pani ve ve om kha kha mi sual that tu te niak ani ve thung pi siam te le jonia te in belai chu nai taka dingin an lo chel ding ti hriat mai engpo ni se siam te hian engamro man na chuan ani ma se rin na ringot ani he ai chiang fin fian kan mamo ani zanina pi siam te te na chuan vakal le la thang zandang ai ma fe zokin a han tia zandang ai ma kher enge tulna Raymond chuan lo tia pisiam te thil ti sual tu ani tak tak chuan engemodang lamna ama aom nge nge yang a melemo a chesia emo hunakal tamman lutuk chuan alo in siam rem manang chuwang chuan vakal vata tha ramte chuan atia Raymond chuan apom ti hriat takin abung ngata
khuat lai lam to bok nen cho e turin anin thren tari a daruk le chan verik meu chuan reimon chu pisiam te in kota chuan ading fel der to a in chung lam thom ngai thla in pona chuan a han ding ren rona thom dim angreng taka tong ri chu se pha fiai fiaya ma se engian soiber chu se thei mai lo pon lama ke pen thom a hriat rual chuan kota motor ding phena chuan abiru ngal fata kongkhar chu ronin honga pa upalam to sathalam deuh hiron chuaka varanda light in chi enga chuan alan chien ema wangin reimon chuan chupa po chu zu he ve tak ani lo chuan a mai chuan natna engemaw ve ani nge yang ti ring thiam maya a mai chu sen deuh tu ka a trok deuh lur boka chung zong aya poimo chu amit coding lama chuan hliam atuar ani ti hriat takin a belvar vua a hliam chuan a dewani ti a biang ding lam avun dan le an bel cha dan atang chuan a hriat theya reimon chu phur lut wange an hu chui lai mor bok mai theidin munan ding to chu lom zok a tha khur dar dara a phone chu eng lang lo theyang ber tura da in ramte message tura type zunga a phone ring hor dat churamte chuan a en vata reimon message ani ti hriat chuan phur ril rutakin an chiara tuna mai khan siam te na tangin mi pakhat amit ko hliam tur alo chuak chi kan mi du nge ni tuna local ro ti en ziaka ramte chuman mo takin atlan chuak ngala anu in khoi angi kaldon ati po chu chang man loin bike atinunga kulikon lampan chuan atlan chuak ngala pisiam te ai chuan chupa hne na tang chuan engkim pia jok dona hriata wangin reimon chuan chupa chu zui ru ta zoka kulikon lama chuan kalphein munthar lama chuan zui thazela chupa chuan ron muanga aral triang ti lavin ami zui lai mu phatok chau chuan kalve zela kulikon thanmol konga chuan chuk thla in puthan kunga ruang an charna velam mola in tok ber noya chuan alutta a reimon chu tho huaya a phone in taksa ngor dar chu han phora ramten pia kalo tummeka oh hello khoi angeoma khapa ka zuya tuna kulikon than mola kommek chon chupa chu khoi angeom inalut a inaniang ole reilo te akaron thengang minute somvel nu chuan ramte churon thleng ve ta reimon chuan chupa lu na in chu ko muin sota son om engti malak chi nge niang le ti in ramte chu han rona kan naute local touring kan hrilange ti pa in ramte chuan kulikon outpost chu han bia an lo thleng thuayang thian lo nga kila abiak zo nu chuan han tia reipo nom man lo tia chuan an en lai mek kongkhar chu rein honga an zui lai mek pa chu bek ak chungin ron chuaka kongkhar chu talai na kal thlapa ramte chuan zoite in tlan bo tu mani kan lo man mai anga yang ma se ka chet ma chu chesu reimon beng bula chuan atia an lampana ron kalmek lai chuan ramtel reimon chuan an lo en kara an zon ron thleng pheita ramte chuan opa ngai deuh hian kapu tunang zana khoi angai kaldona tina lo zota kong thim deuh lai ni bok nen chupa chu phuzok nge a ma se ain siam tha thuaya a hei ka zindona ni hi alo ti ve maya khila mai chuak chodon emni keini pok an chodon sin ti pa in arwal chuan an kalve ta a chupa chuan tunang huna heng lai angin ti zoka atia ramte chuan reimon chuin ring turina signal zawa mi kan zonga lo mole tungai ni in zona mi pakhat voin loka tul that tu amit ko hliam tur ati lai mek chuan chupa chu tlan thuta reimon chuan abek a laia chuan han man ngal chota ma se patling hlau thong athato patrang ani boka abek hrui chuan alo dol lo khermai ain vu na lai chu thler ko ka chupa chu tal chuaka an kal to na lam thima chuan azuang thlangala ma se chu timaya tlan bo tir chuan tum hau bik lo reimon chuan a zui ngala
ramte po chuan le khalman ngei tumin an kal to na konga chuan atlan let ve ngal boka reimona chuan thei top tak mewina zui ngala kong pue tang kong thang lama zuang thatur lai chu kong ko tang chuan azuk zuan thlu topa kong thang lama chuan anin bo liam ta a ramte po churun tlan thleng ve chia kong thang oya chuan reimona le an pa chunin ko betrana reimona chuan ngonga ko betin alu anor kun tlata ami man pa po chu om mai bik lo arem lai lai chuan reimona chu ngok zot zota mishing mang ang to athane zong atang ani poka akut thak po ana thokat le ni ti reimona arum le hak thin dana tang chuan a hriat thea ma se thla tum hau lo nget takina ku betlata ramte chuan dimna tel hau loin reimona ku be reng mi suala churon nek ngal zot zota zaidam le mi kut thak mai ngai lo ni ma se chupa chet dan le reimona kuta thak dan chuan athina tirim hle ani nge yang katlome ati lom nuwa po voi thum vel chuala nek rama kongpuya anin hruai chho feltia police pali anron lang ngala outpost lampan chuan anin zui chhota a bike pcm te in kota da dayawangin ramte chuan reimona chu phur chawa pcm te in kota chuan thom dim takin bike chuan la chuaka kulikon police station lampan chuan an chuak chhota an mi man pa chulok up chunga chuan a thurana a mai vela thi sen kai ni nian te chuan ramte kutthla kha tuar thokhat tialan tira peki thi chungchanga an mi man ten dop na huna bok chuan ramte le reimona chuan thule ran to a ramte chuan nui var chungin kha nang chu om lo la atlan bo mai don ani kha ichepa hle mai ti chungin reimona chu han fiam zawa nangalom pa chule kong thangai ron chelak kha reimona chuan alo tia ramte chuan a khoina chem rin ain tha shui anga fe rewani enla ti pa in a om bor kiwa ngokna ti hriat tak duk thlia chu en tira ramte chuan kan kolu tange enge thudik chuan hai langila ti pa in police pakhat chu han signal zawa reilo te an mi man pa chuan ran hroi luta ramte chuan leinat na nei hau lo le do theina nei mel lo zet hian tungai ming an mi man pa chu hoi kwal rala ama chon mek te chu paljam mai chian ni lo ti a hrian yang chu phur lo mel zatin lalma hruaya thudik tak zel chawi min chang che do ti soiwai chu ni ta na pui hleang pcm te kuliko na mi khai hriem o hrie e engtin ngai in hriat a driver kania ani le nimina khan pcm te chulung lengan rama khani hruayem o ai atiba nuaya ikal nge kallo ramte chuan ati changfaka amit hinrim awanga sen ram le keitemit ang mai film kar mai chuan amel rana ameng kun lapa o kakal ma se pcm te rualoin enge iti kazukal ve mai ramte chuan a oma atham noka dot soisu johnny kha ithat tuinge tirche ka thatlo kanilo ati tham truaka ramte chuan michael kola amel rana ithat imit ko hlem kha engwange mo motora ka taupal johnny tha intum nalama imit ko khana neka zungbun lo bun kher boka wangin imit ko kha akak ani kha adikem chupa chu thukun lapa amel chu dang veka sawathang ok lak tur mang ang mel hi ang ber ramte thu soi chuan na phi o chian em awang chuan atangam talwa ramte bok chuan soiro le johnny kha engwang ngei tha hruai churon dak chuaka amit meng kun lap chuan ramte le reimona chumel rala tuna set chuan angam lo wala tongani mi in that turin min ruelom tunge rueche pcm te in tutenen nge inni keile vai pathum chumi te chu khoi ange nom tuna chuan tui khuatlanga pusiam thanga te in hnuaya numang
senak tu jing daruka Mizoram an chu sanang an in lu na te chu riem o hrie chuta chuan min hruai ang tuna ramte chuan atiram maka police pani pon lamalo omte chu ko luta ma hruai chu handcuff puntirin tui khotlang lampan chuan an prison vana chuan an phur chhota pusiam thanga in hnuai tanga bol lorim nam rum rum atang chuan a chung omte chu tu tenge an ni angti arin thei maya ma hruai chu ma sabera kaltirin ramte chuan ko ro le a hantia Hasim Hey, क्या है kong khar hong ro तुम्हें नहीं मो ma hruaya kong khar churan in honga pon lama lo ding te chu ma hruai chawani lo ti a hriat chuan kong khar hong tu chu tre thota ma se engkim atlai zo to in chung lama chuan tlan let le ma se tukver te chu bar vu vekani wangin tlan chiat na tur om chuang hek lo le in chung lama lo om vai pani ten en chuan an man ta veka chung an mi man ten he na tang chuan engkim an hrefiat ta Johnny at hat turin mi pali te chu cheng sing ni thau pisiam te chuan a pea Raymonarin angein lungleng huanan kaldan le Johnny thi dan song song chu ro man fel sa thlapani tuna chuan an nu chhuina chuan morbok laman pandon ta thil chiang lo pakhat lom chu Johnny kha pisiam te khan engwanga tha du nge ni pisiam te chawin chu zo na chu chang theyang atuk lama engkim an refia tonga engkim hai chole pholanin awm to ang Raymond le ramte po ha dam takin an move thei tong chu Narrated le chan ve arik meu chuan Raymond chu police station kulikona chuan ramte nga kina thu wang to Zingdar kwalari lo deuh tia chuan engkim pholanga thuruk in thupte hai chuak tur chuan police tang pali le an miman pali ten chuan kulikona buthan kunga in lampan chuan anin zui chuak ta doorbell rirang rang chuan pisiam te chungai tu narama tangina kai hara kongkhar lampan chuan akala pon lo ding reng ramte le Raymond mu chuan lo thon na nei hau lawin in chunga lut turina soma abial pale apasal thina chungchang chui tu annimaya ama lam hoin anthil chui lai mek chu kal lo nia hriat boka wangin lo thon em na tura om lo ni na hreboka ramte chuan thupui fun tak hian pisiamte ipasal thi na mo phur tu ber kan reto ati rol chuan pisiamte chu phok deuh hra ma se om dan chu thak watin avalo mom ve Mizoram police tenge nge in fak ome tunge ni a hantia nangma puthan ku nga nu pui nge hi ramte nan ti rol chuan pisiamte chu thutna tang chuan a tladone moti khopin a phu chianga ading hluaya enga ke hian ka pasal ka thadamo dot soi ching police lak tlak lo takini a hanti vea khatin mi tong khum reng su mei chelep chia mani pasal po du tok zo lo chumia wanga mani pasal thata thuruk thup na nei bialpa Johnny that tura sum mami roi tuini hi ramte chuan ati chang faka siamte chuan ding mewin ramte chu koka mi do he dot sei chingpa do tamin pu fang hin chak lo ngatang ati bora Raymond ero chungoi rengina lo thuvea ramte chuan phone chu han meta lo lu rule tia rei lo te biak nu lok chuan police pali le anmiman pali ta chun ranin zui lut ngala chung mi te han mu zet chuan pisiam te chuangoi chota amang ang mel chu mu nom lo takani ma ni pasal that tu chumi nuwa bialpa that le tu chumani nom ta soi turila ne ramte chuan ti elek lek hian pisiam te chu han zota pisiam te chu thukun lapa entin nge heng zong hi hriat chu theile ati ngoi raya ramte chuan hei kan thian Raymond amang hian mole engkim inin tona tanga ni min thenga ani ne na in kar zong khalem chan vekani kha nangma kan hriat chian theina ta na lem chan a hantia siamte chuan Raymond chu se du mayang ti tur khopina mela muang ban chatin ramte chuan pisiamte tuna chuan in thupin omzia nei to lo
engkim thurukin thup zong zong ipuan chua hian I chunga hremna le ko na turpo azang khai de usok ma na Johnny kha engwanga tha tir du ngei ni a han tia pisiam te chumang an lu ta wangi na mit tuet la zoi zoya ni engkim hi ka thiam lo vekani thawnthu sei takani kumsang ka chakwa somriat pakwa July tha thingtlang khokil khor taka kapianga ni kho ka hriat ve pha ka tangin rethei na ka mel hriat trana kan rethei ti zual turin ka pala chuan zu bak engma ngai tu nei silo tle makalei kan ve nu chuan karil ru siamin kan in chu ka chu sana ai zola karon chuang chuak ve lola vani thak takin thingpui dor tho na tur ka muta hlawa thingpui dor mai ba ka tho na bulvel office a chuan chhun thingpui kan sem kwal thina chuta chung ka pasal nen khan kan in hretrana maktak main kanin nei tamaya kum somvel donin kanin thlau nge katan chuan vanram hian ringot mai ka khosak na masa nen chuan ain letling thokani ma se chu sual khurap thak takamin hruailu tu ani ta zoka kumla main thlau takle nun phungin anglo ta chu ka pasal kha ka khop kham lo ani bermai ka chunga fel ema katan chuan pa ang chi ani ma se sual chuan min lu ril tul thungsi Johnny kha kan pa driver ani thina tlangwal fel takani driver na thok chung khan le kha zir tranga kan pa po khana du sakin an exam don phei chuan lo pereng chungin thakhat don lai te po chol a pe fowa kan pa chok ni lo ke point ka ngai na ani kan pa om lo lai rem chang chu in ka be fowa ke ma zokin ka zar ne ema wangle mi papan na lai tak ka mu chian ema wangin ka pasal ne na kan khum nge a chuan kan che sual ta a chuta tang chuan min thla thei ta bik lowa rei in thup thei ni hek lo le kan pa chuan rin hlel na anei thuaya Johnny chu ban ta a kanin ho pha hrep nge a ma se chung te chuan lulul le zual na min peta zoka kan pa office lanin Johnny nen chuan tiam chin le ramrikham omlo lekin kan om dun fowa ni khat chu tianga kan khosak lai chuan kan pa ron ho thuta office file a thei ngil lam turin kan khosak dan hu chuan a thin rim chuan Johnny chu soi sa zui ngala apo ni miawa Johnny la chuan khoilet ngam hek lo le Johnny chu thi senin na bual khat veka ka thowa ka pasal ngei chu ein rin lo lain kanam thlu topa Johnny thatngal ro ka ti tuara thi senin na bual nuang to Johnny apo chu thin rim ve to ani nge yang kan patlu chu ron bo beta arek betta ka pasal chu tal ora athi ta der maya in chirna le in thiam lo na po nei hau lowin arung chu sai pa ka thun tira chu tiang kan ti na lama chuan agut pani ka kan tan pha nge ni ma hruai hi huan lam en kol tur kan roi ania rui nep no pa kan shai nu in arung chu kan pai tir ta ma hruai phei chuan enge ni po se hau lawang Johnny na zuk puya ti chuan Johnny nen chuan zalen takin kan khosa zui sela ma se nang reimuna chu en zawa ilo langa zoi in Johnny chu ka thla thlam tiela chu hre rengin Johnny chuan hre thiam beka kan thil lo ti to mang chuan min vole ta ka ta na la om zui zel do na ka hriata wangin ruam man na ka nei ta mi pali te hi ruain ka ruam man na ang thlapin Johnny chu ka tha tir le ta lem changin to sual tok anga in soin lungleng khomi puite chu ka pun ta ma se nang ni hian ko na tur thang in lo kam thiam em wangin mi zong ka bum tai mo ka ti lain miron man chuak ta engkima mo phurtu chukani ati zuai taraya anthil ti suala wang an hremna tur ngak turin police outpost lama chuan pisiam tele athurol puite chun hruai chhota tikhan reimona nu chhuina crime ti bik chu lo top